pithan moi te nu fa thla pithan moi te nu fa thing tluina del ti chu kanau chuan mi ron hrila ka games khelnai chu ka da ruang la chuak tur te anin nga khom na lama chuan ka kal zui ve ta nga la an soidan chuan pulian tai te pa pathing ki chuan an ni thingpur tura an chuak chu an thing zaina khol thoma beng cheng nen chuan engma thoman rasi lo nen chuan an thing ki chuan a huani o me a mun kan va thlen chuan ruang chu a lo chhne khop maya kan wai me hroi tu phei chuan local ri lo turin le lo handang tur chuna tia a then chuan chowa ke ni chuan ruang chu a theyang ang chuan kan la chuwa ka an ruang te kan lak chuwa kan in ti pel nuwa chuan kan zon ho ta ni zanlama chuan tlaiwar ka tuma wangin kalma ka tum lutuk lem lo kanau te le kanu le pa te chu mithin lama chuan an wakala kero in khel tv a kalen thung chutia in khel ken wung lai chuan kan frisbula chuan thil phewoi chu ka muwa enge ni hriat tuma ka ven chuan engma chu ka mu chun zom ta lem lo ka kalta sa tin ka mai chu ka phia mai ka phi zawa dar thalanga kan inen chuan kan hnunga chuan pithan moi te nu fa nge mai chuan milo mel ko mai ni chu ka hlau lutuk chuan ka tv an lai chu ka ofa thian pakimate in lama kaltum chuan ka tlan chuak zui ta ni thian pakimate in lama ka kallai chuan thian pakima chu man mo takin ron tlana enge thilom zia te ka zo chuan kima chuan thei hai buk noya chuan pithan moi tu nu patha mu thu te chu ron soya a phone a thlau thu te ha soi chuan keipo chuan hlau biu mai la tuna takhi chuan ama thlamona ngai ni ti ka hria a phone chu ka zuk lak pui le ta ni ka mu ti na lai vela po chuan engma mu turom lem lo boin lama kan thil mu wang khan kan mi ta chuan ala chama ka nga ya kan mi dubai kan mu sula chuan ka pu deu bok kan voi lai le kho har in riak pon engma thom dang lam an tong lem lowa ma se kan thian dona kan mu kha mu suala ni lo ti hi ti chiang turin khuwa po pasal thatak mai chuan heti hian pithan moi te thla mu dan chu soya khatia khotlanga chiat kan to wang khan aram wa po a theilok lowa aram lama wa ka chak to nen voi khat chu kan khotlang lam se mo lam tia khuan sakhi chang turin ka kala amun kal to chuan among zola sun lukung khu in she o me khuta khuan chan ka tuma ka zu khen chuan sakhi nu po chu alo chiar ve du mai thang te ka do zunga thang te a chun ma taka chuan ka thuka ya ka thuta tanga arai moi tok vela chuan ka chak mona tang chuan thom hi aron rile san thina a thoma chuan sakhi nge ni ti ka hria ngoi reng chuan ka lo nga ma se chu sakhi chu an changun deuh to nge ni aron lang luk du reng lo mai chaklama chuan thom chuareng si chuan aron chuk thadu lok lowa khuwa thim fel ta tia chuan sunlukung noya chuan thom chu ron neya ka torch light chuan enin ka mai ka tum lai chuan e khai pithan moi tu nu pa chu bokwak chuan sunlu noya chuan an lo kala ka hlau lu tu kha ka khor na samai reilowa pithan moi tu nu pa an bo lai chu ho san tuma ka chuk chuan ka ma maya thingkunga chuan an nu pa chuan an lo thu reng maya an ruang boy somna chuan kala ve lo mai la pithan moi om chu aum ru te chu a sop ti hria tak mai hian a bek thlur maya a phanu po chu amit mu te chu a pong chu pura alu te chu thingina adel na ti hria takin a per boi mai bok ka hlau tuk chu katla thatuk main ka in hria ka harve le a chuan ka silai thau po chu ka ngai sak man to lowa katlan ho zui tanal na mai ani atu zinga chuan zanlama ka kalna ka wakal le chuan ka silai po chu ka thlauna chia chuna lo la oma zanlama pithan moi te an umna te kha thisen kha akai karin te reng nen
kanen fiangial po chuan pakhat ma lo kai lo pa ka silai chu lain ka ho zui tanal nan mai khaba khachu se mu na hian voi khat ma ka kal tangai lo bani atiani voi khat po nu thiangi chu zinga ma taka tui choi turin tui khur lama pana tui khura tui thal mul mul lai chuan chak lama chuan rile sep thina rita pang chuan han hoi chho chu pi than moi te nu pa chu thisen kai nuang chung chuan ama an lo in ring chu a han muwa an lo nui vur mai le ngal engtinge tui khura tanga ka ho dan po kha ka chiang talo ti na soya ina thlen chun an pa chu soma a tui thar sa chu an wala le ta ma se heta hi chuan eng thil makma an va muin an va hreta lo wani sial lui tuna karon soi tur hi sial lui an tina chan ber chu tun main sial hi an tlatna sata wangin an phua chan hani ome kei hi lui lama chetla ngai em kani hran lowa tu khat ka tho thut hlenga ka thut lai chuan denga le hlima chu an ron lut hlol moya sial lui lama chuan sangha mana aria an tum tho te chu an ron soya kei chuan pe lo view maila kanu te chuan zukal vero chome te po awanga lom an ti awang chuan kal ve tur chuan aria thil te chu kalam zui ta nga la choi khama chuan ka chuaka chonu her hret dar khat vela chuan sial lui chu ka thlenga mi pathum rena buk tur chu a theyang ang chuan kan siama kan suar zoa chuan len khangzar tura kan kalna tur mau chu kan sat khoma pum te kan siama kan siam zoa chuan kanin kar chho zui ta ngal lui lama ka chetlat ve buk ngai lo wangin pum atang chuan an len khangzar lai vel chu kalo ena pathum an zar zo nuwa chuan erong bol tur chuan kan buk lama chuan kan chukla zui ta ngalani erong kan bol lai chuan lima chuan sangha te chu lo boma bomari zo nuwa chuan min ron aw chula kan han chho chuan sangha chu an lo lang war na samai kan chhar zo chuan buk lama kan liam zui le ta ni cho te kan ei kham chuan len khang in tur chuan kan chho zui le ta nga la len khang te hanin lai chuan ke chuan kan chhak lam chu tos lai chuan ka e na chutia kan en chu mit han de yang de mai chu tui chunga chuan ka muta mak ti taka en le kan tum chuan alo bo ta da mai len khang te hanin zo chuan buk lama chuan kan chuka sangha te chu kan rep sui le ta ni mei kan chom that lai chuan kan chak lang atang chuan kuk thom hi ron ri chuaka harang fashan mai hian te nga chuna lo chhona chumi zo rual chuan kuk thom chu a re zui le mak mai denga chuan inti thei fashan mai hian khatiang kha chu han chhoni la an re mak mai ani hatia ke chu khamuta chuwa wangin muturin mutna tur kan siam lam chu ka panta kamuta tanga rei lo te a ka thien te po chu an ron mu zui ve nga la atu jing kan tho chu nidanga tong du ber thin le tong tui tam ber denga chu a tong thadu ta reng lo mai han biak po chuan arul tok lek lek chuan min changa ke po chuan denga chu inuam sam vak lo mi iwan tong du lo ve katia ani chu a khis du chau zinga chuan sangha chum kan mea choi po tui khop mai limanen phei chuan ei po kan ei hnem khop mai ma se de ngai ro chuan bar ni vela bara a kham der mai kha nia choi kham lama ti turom chuang lo nen muila a tho thobin me choma tin kan muzuita kan tho chuan dar khat vel hani to ome denga munna kanen chuan amala chu alo omreng reng bok si lo a in thiar tura kan nga ya me chu kan chom zuya kan chom na chon denga chu len khanga ina muni le tin pum te kanen chuan pum la chu om nga in alo la om bok si nen chuan ai te puite la alo len bang fel vek mai bok si lima chu ka kai thowa thilom zia vel ka soi chuan denga zong tur kanin siam lai chuan kan chaklama chuan denga u ngei mai chuan minlo pui teu kong ka bowania arun tia
thawm ring na lam chu arang chuan kan pan zui ta ma se a thawm ron chhuana vel kan thlen chuan engmah phei zawng kan hmu lo wa buk lama kan le hnungah chuan denga chu meilum ai pa chuan a lo thu hlun mai ni chu keini chuan khoi angi kala kan zong che lom kan ti chuan ani chuan kein thiar luk alo mole a hrimhrimin mi in thiar mai te an zong vak ngai lo alo ti then mai ni chu atong dan ve lai ro chuan ama tak ani to ti kan hria lian khang in tur chu kan chuak zui ta kanan zonga chuan erong kan phol lai chuan kan chaklama buk chuan kuk thawm chu alo chuak le a arang chuan denga chu kuk thawm ron chuan lama chuan ram satla nang mai chuna tlan chho pur mai man tum chuan kan zuya kuk thawm aron rik na vela chuan kan han mana ani chu azoi nuk mai buklama chuan kanin ko thazui ta ngalani denga chu kalbo san chi ni to lo ti kan hria kanom puita top maya kuk thawm buk kharon chuak le a denga chu limanen chuan kan bo bet ta top mai anu de wa chuan aron zoi nuk maya han kalbo san chi ni to lo ti kan hria buk chunga chuan kan thut puita top maya zinglam da ni vel chu hani to ome ti a chun buk chu aron in soina samaya achung te chu thingzar in a hru tang mai chuan ari hrop mai lima mang ang chuan tong trai chu ron rot top maya kan tong trai dun ta ni kan tong trai zo nuwa hi chuan thawm po re zuya keini po chu kan mu zui ve tang han atuk zinga chuan denga po chu alo pa ngai le vek to maya len khang te chu kan lena kan sut ngal zela kan su zuwa chuan sangha kan rep sa te ne chuan kan ho zui tanal nan mai ani khaba kha chu kan thian ho hian luilama hian kan le tangai mi lo pani than mual sang kanin lua lain sak that dona wangin in lua tur zongin WhatsApp ale Facebook a te po kan zong na sak khop maya a then te chuan min han hril ve bok ma se a then chu alo rop to in lua tlak lo te nia a then la chu keini na kan lua chi ni lo alua man po to hlum takani ato pa chuan kan tho chuan nen po in mil tur takin pakhat chu kan hu pu ta hlop mai aum nai ro thlan mual bul luka ni thung in lua tur dang mu lok hek lo le kan lua lu na te la kanin lua na te la in chuak turin min tur ve reng mai bok nen in chu kanin rom lut ve ta ni amun ma tang chuan kan nu le kanu te chuan an ngai na vak lo ti chu ka chiang maya ma se in lua tur dang hek lo le kanin lua na lai tak hi thlan mual chunga omania wangin kanin bul loka te chuan thlan lung chu ading fer pur maya kan lua tanga kar khatna vel hani to ome zan khat chu alume ma wangin kan kot kai maya thlan lung chunga chuan ka thuwa chutia thut pa hla ka pleya ka zai pui rut lai chuan ka phone chu ama chuan aronin meta aronin op taringut mai ni chu khoi tu omang maya ain met kual lai la kha ka mu chiang bok nen om zia chu ka hrelo view maya ngai thalo de chuan in lama chuan ka lut ta ni kan nu chuan izai thiam te reng nen enga tingai lo lu dei fiam thu hian lo ti ya ke chuan kamuta chua to thu chon ka lo chang maya kamu zui ta nga lani ke hi in khel en nuam ti ve tak mai kania ka chung te ro hi chuan ka en hi chuan min mut san don tlang pui thin voi khat zana in khel ka en reng lai chuan ba room lama chuan thil rile rek ka rita wangin ka vakal na ya ba room ka thleng don to tia chuan enge ni po hriat lo hian min su thoi fu maya kanen zui nuwa po chuan engma ka mu lo wangin in khel chu ka en le maya hemzana hi chuan engma thil danglam ka tong zui talim lo wani ni liam ti vela chuan kan nu chuna tong ve ta chi mai chuna machine a in su lai chuan sitting room a chuan aron tlan phei chu la ke chuan thilom zia kalo zo chuan ani chuan ama machine chu voi thum lai mai allowin off thu a soi chuan a hlau ve bok nen
han su zui chi ni lo wangin ka va su sak le ta chumi nu tang chuan kan nu phei chu chhun lama po hian ama chau chuna om ngam ta reng lo mai in lua tu te chu kan zong ve zela kan mu mai lo wang chuan kan in pa ngai chu kan la lua nga ya ma se ka chung te ro an phur vak to lem lo dik taka soi chuan ke po nuam chu ka ti zan to bik lo wani kar khat vel chu thom chuan min re sana kan thlang po amuang le tran to vio mai zan khat chu current to om lo wangin batin hoya chuan kan pa te chu anin fiama bati na ain phak lo chi an vakal chuna u jok chu tre thot maya kan lama chuna ron kala kabula pa sota son mi pakhatin miron manatum aron ti maya kei chu thinrim thutin chemte chu kala a mona lama chuan ka vakala ma se engma ka va mu ve lem lo chu tiang te noi ni ta ka chuan kan nu pa zon te lama chuan kan lenga engkim kan ril vek nuwa chuan an ni chuan in lua tur kan mu ma chu anin noi lama loin vom lut ri mai tur chuan min ti ya zan khat chu kanin lua kan riak le a atu ka chuan kan nu pa zon te lama chuan kanin suan chho ta wang mai ni tun hua ka ngai tu le hian kan lo huai ka ti khop mai ro sang ate chung ko thil ton mak chu exam chol lai ni bok nen ro sang ate chung ko chu ram lama an liam diak maya an fa te nin an niya an fa te hi au pa jok hi siama niya anu pang jok hi ruat peli niya kumsom pakhat le kumruk mi velan ni chutia an kalkonga te chuan anu naw chuan anin fiam nui har maya nuam pon ti kher mai anu chuan in tlu sualange aron tile an al thin thlaman thlen chuan aro sanga chu tui khura tui choi turin siamanen chuan kala ruat peli le anu chuan meyan lo nun ve boka chutia tuyan choina bul maya chuan luite sanga man theina om tok le khioma siama chuan nakina man chi ni hi hatiril ruwa an chho le ta ni an riana hi khuatang hian an halutuk lo buk nen chonulam hi chu an bung man le tlang pui thin chonua chuan an bun hlana ruat pelinen sanga man an tum tho chu siama chuan anu chu hrila anu po chuan ho hun shatur chuan hril bok kal chu alo phal sak ve mai boka bung tura an nupa an chhuwa tanga rei lo te a siama te una po chu lui te omna lama chuan sangha kana ne chuan an chhukta siama chuan akap thei ve phian maya anwam pon tin an hlim dun hle mai ruat pheli po chuan akut chuan sangha chulo man lo tum ve reng boka ruat pheli zokin sangha man tuma azukun nai chuan sangha lama chuan potu omang mai chuan atlu tok mai alau lu tu chu trapurin au chuna chhopui ta nga lani an chho lama po chuan ana trap bai maya kongoi chhawan thlen chuan ruat pheli po chu a trap pe ta big lova ampang ve ta thlaman thlen chuan anu le pa bula chuan sangai min potlu ati chuan anu le pa chuan an lo nui liam pui mai maya choiten siama chonei kham chuan khuwa chu ala thim chi alo nen ruat pheli tinu pa chu tui khura chuan in bual turin an chhuk le ta ruat pheli anuin ain bual lai alawin nga ti lai chuan thingom na vel chu ain kuala thil phezok hi amule thina laita chunna pianga chuan thil phezok mai chu amule zel maya anu bula soi chuan anu chuan i musual mai ni yang alo ti saka ani po chuan a chhundu ta bik lawani anu in bual lai chu alo nga krenga ain bual zwa chuan an chho zui ta ngal atu ka po chuan anu na buk chuan sanga chuan man leya chunulama sanga man lai chuan ruat pheli chu ai le lo thina thlama chuan aron thleng chho thuaya ruat pheli chuan engetinge min ko chara tiya anu chu tianga zo chuan anu chuan a ko lo thu chuan lo chang ve mai bok atlai to nen chote chun eizuya chonei khama chuan mutna te an siama an muzui le ta ni
chutia ruat filimu chu thlam hnuai thang chuan aron hol le thina aning chuan aron hol na chu achum pok maya chumi hnuwa chuna pa chuan thilom zia zo chuan apa chuan kabula lo muro ati wangin abamu zuita reilo te a amu hil ta ni atu khuwa war po chuan sanga chu anu naw chuan manan tum leya chuti ngan man lai chuan anu buk chuan aron ko le thin tlailam choya huna an nga ya anu naw chuan an chho le ta ni thlaman thlen chuan ruat fili chuan anu bula chuan engetinge miron ko zia ati chuan anu chuan a ko lo thu chuna lo changa ruat fili la chu atang na sa in a u po chuan anuina ko ngei thu po alo soi ve bok chote chuan nei zuya anei khama chuan mutna te han pha an mu zui ta ni anu ber chu nui thoma bang chuna har zok maya an ngai thlau chen deuh chuan a panu nui nge ni ti hria pona wa chua chuan a panu chu tunge ain fiam pui ti po hriat lovin lo nui kar maya anu chuan rolu toro muta hun to ati chuan ruat feli nui mel chu thinrim mela arin thla ka anu chu amel takal mai le an pa chu akai tho thuaya an wa chua chon pona chuan ruat feli chu alo tluring mai an pom lu hnuwa chuan a khuwa chu alo sikna samaya na chhong na te chu tuine nan choka an bar lui ta tok mai ni zinga chuan aron tho ve pe ya tlem chuan ruat feli pang po chu adai deuh towa anu le pa chuan na chu thosan donin siama chu anaw lo en tur chuan anda an bun san ta ni tlailama chuan siama chuan erong chu bola a bol zo ve le a chuan anu te po chu anon bang ve le chi bok anu chu ruat feli ala thomi lo thu te chu hrila anni chu identify sok soka cho chuan e zuya zanlaya chuan nu ber chu nui thoma wang buk chuna har le ta aba chua chuan an panu ruat feli le pitar pakhat ni om tak chun lo in fiama a hlau lu tuk chuan an pa chu kai thowa an vakal chum pitar chu phawla ma chuna tlan de mai an panu in zui tum chuan apa chuan apaman mana thlamna ma chuan a hruai le thuaya thlama nom pui lai po chuan chua tum chuna talna sakhop mai thlam chaklama te thanglama te chuan a ruat feli chu a hming chuan an lo ko ve reng mai bok a chang le thlam te chu an ron so in an nu bermang ang chu a tong trai tok maya a tong trai tang chuan thom po chu re ta mak mai a ruat feli po chu zoi nok maya amu hi le ngal bor mai ni ngaya ngam tho khata an nga ya an muthil san ve le ta atu zinga chuan ruat feli chu aron hara arila tram thu te haron soi chuan cho thing le cho me thing chu anei tira anei khama chuan thil thalo zo ka thlen lo nan thinan ho zui ta hemi ba khi chu no pang hruain an riak le thami lovani tlangwal thazarual dam thapa ngai tak kha chu in lama om reng thu kha om hek su le haram lama hian katam thei ve viu maya kan khuwa po hian pasal tha tia an ko fiam kan ve fo thina kan khotlak lama hian si thadeu mai hi uma chutakal chu lo chamin an ho ngai me ulova ma se si chuan huai nei wangin mina zon kal ngai lo thung kei po hi voi khatma kalakal lova ka hlo wang ni lovin sa chu anato thin nen inti palte a hlo ma wangin kalakal lovani kan khuwa salabe thei thak mai po voi khat si chang tu chuna kala amuna pathen chuan thangte do zunga a do zuwa chuan thungal thuaya chutianga thudring lai chuan chaklama chuan thom chu aron rile san thina thlaiang hnuya chuan zuk chal ki moi zet mai chu a zuk muwa ka mai na chang po thelo chuna en ringot mai har chuak zokin sajuk omna lam hoi zong chuna silai chu akawa anai ta zuk chun chuan engtikin nge akia chuan no te lo om po thelo no te mel thaim e mai hi lo oma chutianga en ring nai chuan aka chak e mawangin silai chu ka tum chuan andara chuan a me bela antin chi chan mak tak mai no te chu
a hmel vel chu a rawn in thla ka hmel dum deuh mai le ha sei deuhah chuan a changa a hlau lutuk chu a tlan hawnal nan mai ani awm e keini thian dun pawh chuan chu tiang tak maya mina an tlo pawh that ngam lo chu kala thiam pachaw nen chuan zuk chan chu kan ril ru ka tu thuan ei khama chuan kan chhuwa ka chawhnu her dar thum rik dawn hnaiah chuan ria buk sualna tur hmun rem deuh chu kan hmu a chutah chuan ria buk te kan suala kan sual zuah chuan chawi chuan zan ria chawhmeh tur zawn pain sia chuan han kal chin te nang pasal tha min ti a ke pawh chuan min fak derna wang chuan ka khisaka ka kal zui ta a hmun ka han thlen chuan a lo bel hen hun maya engtin nge heting te chuan an kang tin thang te ka dawa ka thomarin deuh wangin a kal karin lo wangin kan buk lama chuan ka pheisan le ta ka valet le chuan chawi chuan tinge ilo valet le ma ve ti chuan ke chuan thom kanina sa deuh sia an ron kalngam karing chi alova kalo pheisan ri ka ti chuan chawi chuan ani chumule tin choi te chu kan siam zuya cho chu kanei zui ta ni kanei kham chuan silama chuan kan thian dun chuan kanin zui phei ve le nga la si kan thlen chuan kan chana tur ve ve a chuan kan lona san lo chua hun chu ngawi reng chuan kan ngak ta ka chana tanga rei lo te a chuan ka chaklama tang chuan thom chu ron ri chhuwa ka ni thara chuan zuk chal a keyboard nal tak mai ani ti chu ka zuk hmuwa ka tuma kalai ta en kan tum chuan a hma luka ka hmu zuk chal chu alo bo le da maya makkati ma wangin kalai po chu on reng chuan ka en rek mai ka on reng ta chu chawi chuan off tur chu mi ron ti a chuta po chuan off mai na chang ka hriat lo wangin chawi chu om na tang chu na ron chuka kalama ron kala tum chuan khoi tu om ti hriat takin chawi chu khom na lama chuan thachak tak mai chuan aron nam phei dor mai ka zuk chuk ve chuan chawi chu anak ru pakhat atlia ka lo ni buklama kal phot chu ngai ti kan hria buklam pan chuan ka kwa phei ta ni chu tianga thian te na tur lai han mu chuan tloma chuan kala tariu maya silama chuan ka zuk chuka sibula thing tuai le mau te chu ka sat pop pop maya ka sanai te chuan mirong khoi tu nom ti hriat tak mai in kan nak bor te chu aron zale chuai thin na ka hriat tual chuan ka chem chuan ka vai ve le ngal ngot thin peka chu tianga dar kar don kanin be nuwa chuan chu tianga hlau tamia lo chu huai ho po chuan min tri ve ta deuh nge ni thok le khata chuan boruak op chut mai po chu a re mak maya kei po ka chau ve deuh wang chun ka thu nok mai lai ta ka si chan kan chun chuan zuk chal kinal zat mai chu min hlau lo ti hriat zat mai chuan si tui chu lo dot kuang maya kei chuan ka silai chuan ka kap ta pop mai tlana tumpo chuan zuk chal chu atlan thai talova awm huna chuna bok thlop maya amu ka thun le sok soka nai taka tang chuan a chaldara chun ka kap le ta buklama chuan ka chhosan le ta choya po alo zia to phiana ke chu khulama chuan ka kala saphur tur le choya zon tu chu mi chu ka han ko ta ni ti chuan kan le thlalia khami tuma kan thil ton zet kha chu ka ngai tu le chang po hian kalo huai ka inti ve khop mai lung phau khua thlarom bai chunga Emmanuel tlau mizote hian thlasang le ram huai chan chin hi kan nga khop mai chungzinga chuan thla ai ti te thlarom kan ti te hi kan soi tampol tak ni na langa kum tam liam ta zoram boi ma lung phau khua ka pa thil ton hi ka han ta lang ve mai te ang kapa te hi lung phau kho chuak khian nia khati lai te ka chuan thing tlang kho te tak te khan ni ve maya ami cheng te ezona pui berpo lo ne ezon khani maya mihring kho sak te pola niamin pui thuna a thak tak laring po an la kat nu kani mele he tharun chung chang ka soi tu lo thlen hun lai vel hian kapa po hi rol thar chuak zet zot chau alani mela akum taka a soi thei to biklova tuna chuan ma tong ka mangin ka han soi chhong ma yange
kan rol thar chua hlim deuh lungphua kan awm lai hian tum khat chu pubawm hranga putaru pato tak mai chu borala ama hi boral ma pon chuak hlei thei do lo ngor kan ti mai ang kha nia ainam te poi hi khu kher le rum hleu chi ani ve to hrim mai boka a boral hun lai hi ruwa tuila hulma ni ba ka thlamang lai ni le zela kan khuanga te chuan current te kha lo hek lo le khohar in kan hankal tur te po anei chunin si de dan kenga mei cherkeng ta lop po kanum fur mai pubom sanga ruang thlang jana tang chuan kan khuwa chuan boruak danglam deuhin min chia tu kan nei tatlat maya engdang ni lovin kan khodai deng in bul mai vela chuan pubom sanga adam laya ain ngak arum hlat ange mai khan aron rum ta hlat mai thina hairu lovin arwalu ten anlo soi thin tharum nge mai chuan ama chu vuiliam to mai la miron chen chil leya chutiang chuan mi tam jok chuan an ngai nget bor maya no pangle me chia ho mai chu soilo mi pa ho ngei tan po arab omin aron rum to chuan om chu anwam thei mi lowaniang mi pui chu kan triru ta hru mai ani khoharina chuan kan lo thei hek lo le nulat langwal to ngai tak te po a ho le a hlom dewin khohar in an pan thliai ya bangkil lam dewa phei chuan mei chia thungam reng chuanom lo chuti tak maya kan khoti thlabar tu chuti na rukin fia katum ta thian tha te po ril chuang lovin khoharina rang chun ka put ruwa si det kan ei lo wangin thlamang to hnuaya chuan dai lampang pan chuan ka kalta midang hriat lem lo ven fia tumru kan ya wangin mei cherpo ka siam ta lem lo wani thim thama chuan ka kalna tur dap pa ti chuan dai chu ka wak thlenga ni tamaya an soyang nge mai chuan tharum chu alo om nge mai kan ngai tha chianga patling thoha lutuk to duang to ka tho chuak thei si lo ha tak maya rum hlat pa tho shrok ri chu ka chan ber mai zan thim la chu ai mit thon chu nep te ti mai tur hi niya thim takani thim noya chuan thuniam ti leilam dap phei pa chuan ka tol phei hret zela ka nai hret arum ri po aring tial mai patling tan po trim sung na tur chu ani ve tak zetani chutia khotlang na kan phum bo diam to hnuwa khotlang tiral khel zonga aroin lar ta chiam mai chu fiangi ka du loi sia zoi chon ka tol phei hret zela kan tharum ri po aring tialing ka hria ha takle hreom thi tak chuan arum kok mai mihring dam lai ni se ain kol tu achung te tan po ngai thlak hreom tak turania ma se tu na mi hi chu dam lai ni mio lo wangin khongai thak na main rapom lama akal ta tang loi si han ngai thak chiana adam lai mel te han mi thla phei chuan multhi te po ati ding sung thei hialani ngongol chua chuan ka nai phei hret zela rum ri lo chuan tak nia ka hriat chu leishul dewa chuan ka dap thleng ta thut mai ka phuchiang nge mai le kan tharuma po chu ato chut maya ani la phuna sa kela ka phuna sa bok a thau thut maya atlan son lai chu ka mu thei ruaya ka hrila haile ling phian mai engdang ni lo chuan seno te tam lo om na thotha thei si lo dai nai nim noi bok chu ka lo tong alo ni nek maya khoilama pubom sanga tharum chu alo ni lo kan fin fi lo wang mai seno te dam lo wang mai khotlang ka lo ral khel ni lek chuan hemi jana tang hi chuan tharum chuan min ti boile tangai lo wani